Man lai hian lalram nuam le ropui tak pakhata hian lal fel le zaidam tak hi a oma. Lal te nu pa chuan fanu lanau pang tak Katrini an neya. Katrini le chu lalrama an Prime Minister fanu Mora ite chu chian thatak ni in anin kom ngai ema. An pahnih chuan anin hmangain anin kom to hi chuan po then har takan ni. In fiam dunin an eidu zonga in an miawa wangin cho an eidun zia. Lanau pangviao ma se lekha zir dunin an theina apianga indom kangin anin puiton zelane. Hetiang ani awang hian Katrini le Morai te chung kwa chu anin lai china a nge pha in an nu le pa te ve ve chu anin kom nge pha le a. Te chuan hun te chu liam ve zelin Katrini le Morai te chu nulamel thataka an ron thang le na. Trung khat chu an nu le pa te lo ti ti na mun lal huana an kal ve a. Katrini nu lal nu ber chuan an thian dun hne na chuan nangni pahnih hi chu inin ko ngei lutuka then than thei po in ni lo tharau pakhat taksa pahnih a ang mai in ni alo ti a. Katrini chuan kan pahnih hian kan dun rengang ti in anu chu alo changa. Morai po chuan kumkhua in ti pa in a thian nu chu hlim takin avakwa a. Lal chuan mangai in neya pasalin nei huna engtin nge in ti ang ati a. Katrini chuan pasal nei mo alo ti ha a. Morai nu chuan ni engtin ni a emu chuan tlangwal mel thatak tak ron kalin nupui atan an ron neyang cheu. An ni chuan an ram ve ve a an hruai cheu nga. Chuta chuan hlim takin in cheng don ani. Chutiang hun alo thlen chuan thlatam tak ani lo pon kumtam tak inin hu thei kher lawang in che thea mem alo ti ve a. Morai chuan chutiang a thei lo in nei na in chutianga kan thian dun hi min then sang don ani chuan pasal kan nei lo mayang alo ti a. Katrini pon a thian no chu lo pui fatin. Morai thu soi hi adikani pasal kan nei don lo engtlangwal ma in ka thian thaber lakata min la sang ngai lawang local ro Mora kalson dayang ti in Morai kutchu ala a kalson pui daya. Ma se mangai na hi chu thilmak deuh hi ania entika nge aron lananga tu chunga nge atla kang ti tu man an shelo. Kumte chu vei ve zelin Katrini le Morai te po nula puitling tak an ni to a. Ni khat chu ram hnoya an omlain mangai na chu an hne na aron in lan ve ta. Katrini chu hoi kwalin sipai hne na chuan helai mun hi buk saknan arem chang hle mai ati a. Morai pon alo rem ti pui vata wangin sipai te chuan puan in lian tak kai ngalin a thenin tui an choi boka. Heti lai hian lal fanu te thian dun chu sipai hau tu pakhat hian pangpar keng chungin alo pan hnai ve mek boka. Lal fanu hne na chuan lal fanu Katrin heng rose te hi itan liao liawa ka ron la ka ni arim kha ingai na thin hle in kalo sia a adikem ipuanina kanda ange o ati a. Katrini chuan rose chu la in lom thu an hrila lino kalom lu tuke ati a. Chuta a thian nu chu enin Mora khilai tlang let liama ram hnoya son kalila adai nuam via wang ti in a thian nu chu an soma. Kaltuma an ke an pen chia chu an ma a thingkung phena chuan thingchang tliak ri rop hi an she thuta. Morai chuan a thian te chu thom dim tura shilin solaya son tu emoni a ani nge yang film khuru ati a. Thingkung lam chu a kok wa a. Sipai te chuan an manrua te chu vatin thingkung lam hoi chuan an lek fara. Lal fanu te thian dun nge pon an thal la chhuakin ka mai in ringin an lo tin ve rana. Chuta le thingkung phena tang chuan mi pakhat hi ban phar chungin arun chhuaka. Angun nam chu le ya vin burin a thing thi a. Boina ron thlen katum lave lal fapa ilario kani a kong ka bawani ti in alukhum chu ala thla a. Chu tlangwal mel thatak an hmu chuan Katrini chuan angai na ngalin amangai ngal le a. Lal fanu Katrini kani a hei hi ka thian Mora I ani hi kan lal rama kan lo lo ma che lo ti le thwai a. Ilario chuan lal fanu kutchu la in an fo saka. Inji nga telve min phal saka wangin kalome ti in lom thu an shi ngala.
ti chuan an nu rei lo te a an thian chhar thar nen Katrina te chu lal ina an kir le ta a Ilario cham chung chuan Katrina chuan ruai ro pui tak tak te le lam ho na hun nuam tak tak a bot chai saka Katrina Ilario le Morai te pathum chu aning kom lein an hlim thei hle ani chutia hlim taka aning kom lai chuan Katrina le Morai te thian dun chunga chuan thil mak deuh a thleng tatlat mai an thian dun chuan Ilario a chu an hmangai em a ma se soi chuak du lavin an zep ve a avoi khatna atan thuruk an nei ve ta ama ka chuan engkim in hril tonin thuruk po an nei ngai lo ma se tuna chuan thil adanglam zota chu chuan lungai na nasatak a thlen don ani ni khat chu sipai ho tu lino a chuan lalfanu chu pangpar arun ken sakle a heti lai hian lalfanu chu ngoi renga thu in dokana athil da chu alo en renga lino a mu vela chuan lino lunglua cheimoi pen hi lalfapa Ilario hian angai na ti ringem ti in dokana pen moi zet chu akoka lino a chuan tereng mai he khovela nula felle mel thaberina apek thilhu le moi ladu lo tu chu tlangwai vanduai ber an hia lang atia laifanu chu lom ti sha takin anui saka penda na chu la in Ilario omna lama akal ngala wana va thlen chuan athil mu awangin ading chot mai Morai chuan lalfapa chu bom te takte lo pe in lom thu an lo in shil meka Morai chuan kathil pek te ilak du awangin kalome atia lalfapa chuan he khovela nula fel ber thil pek ladu lo tu kani chuan tlangwal mol ber kan hia lang alo tia an thu soi zong zong te chu Katrina chuan alo she phak veka a thin lung chu ke som vekin alungai em a arukin arum tlok mai ani heti lai hian Morai le lalfapa ve thung chu in mangai zwal zelin an thianu Katrina ri runa na chu an shat pui reng lova an omdun lai te chu Katrina chuan ril runa takin alo en ve reng zelani zan khat chu ram hnoya kalin meilum an aya heti lai hian Ilario le Morai te chu in kain mundanga an kaltaya lalfanu Katrina chuan ti the anei lo ti a hriat chiam em awangin beidong takin me al chu a en tloka chuti lai tak chuan sipai ho tu lalfanu veng tu le abula om reng thin lino a chuan lalfanu chu a hlim lo hle ani ti a mu theya lalfanu chuan an bula ka om ve ani ti po an hreto lo ngui takin alo ti a lino a chuan iril runa hi engtinge ka ti dam theyang alo ti a lalfanu chuan karil ru hi analo anga ngai topro ka mangai ber te pahni tan heng thil hi chu ka twar ve angai ni na hle ma ila an hlimna ka ti chiat sak theilo atia ti chuan rei lo te a Ilario a chuan Morai nu le pa te chu an fanu Morai nupui atan adil ta a in fanu Morai hi kumkhwa in ka mangai rengang a hlimna chu ka hlimna ani anga pangparang main uluk le tuat takin ka enkol bokang chu ka tiama cheu atia anzinga lo om velal ber chuan Ilario a thin chu kai thavin a hnena chuan Morai hi kan fanu anga kan en ani a kan fanu in ama hmangai tu tlangwal fel tak atong hi keini anu le pa ti tan chuan mal somna na satak ani atia Morai nu pon inin nei chu kan rem ti alo ti ve vata lalfanu Katrina chuan amit tui chu shuhulin a thian nu chu avapan hnaya Mora du tak kavan hlim te reng em hetiang anga nilom om hi he lalram hian ala tong ngai pon ka shelo kalompui lutuk che ti in aril runa na tilang mia lavin puitling takin a thian kom ngei em a hmangai nei sak tu chu du sakna a hlanta a tlai lo thlen chuan Katrina chu a pindan bathlara a tap keva chuti lai tak chuan anu abula ron kalin a fanu lung chetaka a tap tamai chu mak ati em a Katrina kanaute ti in nem tumin avako a Katrina chu ron hoi chhuakin kanu inaute hi apuitling to local ro in nei na alo thlen ma in ti tur tam tak kan nei ania anin nei tur thu hi laram mi puite zong sha turin kan puang tur ani don lom ni alom na ro pui tak kan siam sak don nia
keima ti tu tru zong chu kan wai pui veka nge atia chumi zan chuan lal ina roi ro pui tak buat sai ani a lal le lal nu prime minister le anu pui te chuan an fanu mora in pasal ani tur thu an puang chhuak ta a Katrina chuan a chante pahni chu thilpek moi le hlutak a pe a pek pa in ilario hne na chuan he thilpek hi in pahni ata na ni a ka chian thaber hi keima ta chau ni to lavin I kopui tur ani to zoke ati a lai fanu thilpek bo moi tak an han hon chuan a chunga lunglua cheimoi le khabu hi alo ama ilario a chuan thilpek dangdai takani hi en thil nge ni ta ti in lai fanu chu an zota Katrina chuan he khovela mi fingtam tak thujiak la khomani hi he le khabu chhiara piang chu van nei na in a zui thina tuna chuan du takte u kamal somna zong ka pe chewani lim takin ula boina in nei rengin minron shil ve ze lang cheu ka thei ang to kin kalo puyang cheu atia ilario chuan dal fanu chu lom thu a shil mola morai chuan Katrina ne na chuan ka thian imi du sakna a kalome thian thatak ni ze lang o atia mitui tla zoi in chu mi te thian dun chu aning kwa vongvonga Katrina chuan mora no pangchia kan ni to lova tuna hian ka tel lavin bul I chan thale don ani anom via wang chapsu hlim takin omro ente nangma ngak ring tu ilario bula son vakal ro tin morai chu apasal tur bula kal turin atir pheita a Katrina chuan aril ru ti pau khavin a huai sen na zong som khomin a thian nu chu moi takin a thla theya ma se shin nun hian ala en chin zel don ani hunte chu akal ve zela makteu main ilario chu na takin adam lo thuta tu main achunga enge thleng an shelo ani telin achak lo tiala morai chu lal fapa khumbula chhun zanin a oma Katrina pon hlata ka tangin alo thli thlai ve reng boka lal fapa bula oma enkol chu achak ema ma se anu pui hual ani ve miao lo awangin lal fapa chu a hnai thei lovani chu chuan a thinlung chu atina in a room thlok ma se alungai na ai chuan morai le ilario ate chu adha poi mo zoka adu ber chu ilario a thatakin rondam le se a thian nu du tak lim hel mule adu ani chumi tur chuan engpo ti a huamani adu ange chuan hun tha ani theidon ta atu galo thlen chuan nu pakhat in chei danglam takhi lal ina aron lut hlola lal nu hne na chuan lal zaom kan khopui bula ram hnuai let liama hian dum mun zau tak khovela lian le zau ber a oma dum mun pia chuan Peter pakhat chengin chu Peter chuan machine tinatu natna zong ti damna a share ani nula ril ru thiang hlim vurang maya thiang hlim chawin angkal bel theya ama chawin nula chu akal bok turani atia Katrina chuan anu chu enin kanu keima kan kalange atia morai chuan nilo Katrina ikal theilovang a hlo lutuk ka ilario atan keima zokhi kan kalange chapchungin atia ma se Katrina chuan mora ipasal hual hian abula reng turin adu nge yang che ichunga thil thalo thleng phal se athi thei mayang chu wangin keima nge hi ka kalang atia morai nu chuan Katrina keima ka kal zokange itana hlo lutuk alo ti vele a Katrina chuan nilave morai hian invain amamo chewa kankal zokange lino hi dumhmun thleng ka shwayanga ngai to kani lawang he bak hi kongdanga omlo atia ti chuan lau thomril ru tak chungin lalnu le lalpa prime minister le anupui an fanu morai te chuan lal fanu chu ilario damdoi zong puturin an kaltirta ani sakor chunga chuangin lal fanu te chu chak takin an tlana heti lai hian lino a chuan a hmangai ber lal fanu akalpui thei chu a hlimin alom ema ma se Katrina chu alungai ema wangin lino a hmangai na chu a hmuin a hrethiam lovani rei takan tlan hnu chuan ram hnoi cha tak chu tlan pelin dum hmun chu an thleng hlola
Katrini chu sakura tanga chokin dum omna lam chu ama in apana. Lino a chuan lal fanu ka nge na che I ai ka lokal zok mayange ati a. Katrini chuan ni lave thutiambo che tu ni ka du lave heta hian min lo nga kang che morai le ilario tan karong kir le ang Lino I chunga hian kavan lom tak em katan englai po in I oma ka chunga I tha in thatakin min en kol thina kalom lu tuke ati a. Lino a chuan Katrini dum mun adai lut lai chu a thlir renga Lal fanu in dum an dai chia chu eng mak tak mai hian ataksa chu a hwal chhuak feka Lino a chuan thilsha chwa anei tlat mai lal ina run kal nu pakhat khan nula ril ru thiang hlim vut la hlim ang maya thinlung thiang hlim chawin dum hun an dai kai tur thu a soi kha a she chhuak chuka lal fanu Katrini I ron kir le nge yang nangma I in mangai a in I thian thaber le lal fapa chu I mangai zok si a ati a dum mun chu atop theilo amoti mai turin a zau hle a arim chia in Katrini pon a thei top chwa in a kal ve trau trawa ama ti thaya ti hlau turin tharau le ramhuai ra pum tak tak te chu anron in lar ve sek boka launa in ama amana abei don don ve le chuan a thiante morai le ilario ate chu angai twa zela ama anma mo zia sha in a inti huai sen lui sham shamani dum huna pel nuwa chuan lui lian tak ole tam tak omna hi leukai angai le a lauviau ma se a thiante chu ngai twa le in luya chuan azwang lut popa chak takin tui chu a hleu zuya ama hwal tu eng mak tak chuan ole te chu nor son zelin lal fanu chu an khoi theilawani Peter te in thlen ma chuan ngun nam se le siam tak tak lo virton zok zok na mun hi alo om le a mishing pa ngai tan chuan kaltlang ngai na a om lo ma se ama hwal tu eng chuan lo pui le in ol sam takin a kalpe le a atopa topa chuan Peter te in lian tak chu a thleng theita Peter chuan ei tur lo pe in korfai alo pe ngal thoya lai fanu hne na chuan I mangai hle aniang mo atan chuan kha dum tri bai omzet po kha I paltlang ngamania I fan huai sen ve alo ti a Katrini chuan ni e ka mangai elom ka chian thaberin anei don bokasin ati a Peter chuan I chian nu mangai chan him turin hei le chen hi I ron kalamo an om dun lai I mu in I ril ru an alovem ni lo ti le a lai fanu fel Katrini bok chuan an hlim ren theinan karong kal zo kani mangai na dik tak chuan a mangai te hlim taka omti ra du zo kani ati a Peter chuan dum mun I ron pel thei po hi a om via ve I ril ru a tha in vur ang mai in I thinlung a thiang hlimani local ro le ati a Katrini chu a thunna atanga thau chhuakin Peter chu a zui ngala Peter chuan pangpar huana hruain pangpar pakhat chu avapota Katrini hne na chuan hei hi nunna lili par ani a lalina honla ilario a chu adam le mayang ati a Katrini chuan lili chu hnimin an mai mit ching wanga amit an men le chuan makteu main dum mun in tanna Lino an alo nga na bula chuan alo om reng maya ti chuan man mo takin lal in lama an tlan le wanga lalin an thlen chuan lili par chu ilario chala ada a chu ve le maktak main lai fapa chu aron har chuaka nana nei mel renga puto lo ilario chu adam felta morai chuan lai fanu chu ko in kalom lu tok Katrini ti inan kwa chumi nu rei lote a morai te po ro pui takin anin nei zuya lai fapa ilario telal ram lampanin longlian taka an chuanga Katrini chuan thla in an kal liam tur chu ngoi rengin athira anu chuan adara ron kwa in ka fanu iril runat na te hi tlemtal chok thei che ka van du em ati a Katrini chuan kanu mangai na a thilpoi mo ber ishedu em alo tilet khawa chuta soi chun zom le in I mangai te an hlim chuan nangpo hlim ve ang morai le ilario ate hlim mel son hlimna nasa tak min pe ani kanu min ngai twa reng su ati a Katrini hian asoi dik cha ani
ril runa in lungai viau ma se a mangai te hlimna thlen tu ani na chuan chakna thar le hlimna na satak a pe a hei nge hi mangai na dik tak omdan tur chu ani atopta